Dingdi Collection thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan channel te i la subscribe lo nih chuan min lo subscribe turin kan insawm e. Awle, vawiin hi September ni hnih sanghnih 24 a ni a, zaninah kan rawn tihchhuah tur hi kar hmasa Nilaini ni 28 August 2024 a thil thleng kha a ni a, tam tak chuan in lo hriat tawh ka ring a, keini lam pawhin thu chiang zawk buaipui hian phone number te kan han dap kual a, a buaipuitu ber Pu Biler Thazuala Thual thu khua nia an sawi kha biak ngei kan duh si a, hei zanin tlaiah kan han be fuh thei hlauh mai a, chanchin te kan han update tlai deuh avangin Dingdi chhungkua te inhriatthiamna kan ngen hmasa ni sela. Aw le, a hmasain hetiang hi thil thlen dan tlangpui a ni e. Ni 28 2024 nilai ni khan Lunglei atanga Lungtlai pan Sumo chuan Thual thu khawdaia nula pakhat hliamna tak tuara lo phar ding chu Thual thu khuaah a phur phei a. Thual thu khua atang hian tuna kan biak tur Pu Bilal Thazuala hian Lunglei lamah phur chhoin Police Station-ah a hruai nghal a, Police te chuan damdawiin lamah an phur phei nghal a ni. Kan thudawn danin Kut thlaktu a puh, Truck driver Ali Amit kum 25 Akram Ali a fapa, Rasket khua, Cachar District a mi chu kan police chak tak te hian an man tawh niin thu kan dawng bawk. Awle, tunah chuan Pu Bi Lalthazuala kan biakna i lo ngaithla ang. Hmasa in maw ka pu? I car hmasa ni tawng chu Thaw leh ni vel ni khan kan lo hria. Hei social media hrang hrangah te youtube ah te pawh aniang a ah thu tawi te chiang lutuk si lo a kha kan lo hriat dan a kha ni ta. Khami ah lunglei atanga lawngtlai panna khaw inkar velah vaipa in mizo hmeichhia a sawi chhiah a sawi sa a ih a hnutchhiah a tih vel te kha kan lo hriat dan kha ania. Khami kha a chiang zawkin min han hrilh thei em? A then ni te. Aw, hrilh thei a mar chu keimah hian hriat hi ka nei tlem em a maw? Um um. A chhan chu helai kan venga tanga thil thleng kha ni tho mah sela. Aw. A chhan chu eh keimahna bul tan takah phei chuan keimah hian ka hmu lo hrim hrim a. Aw. Eh kan driver pui tho lunglei tanga rawn service lawngtlai pan tur khanin kan veng daiah chuan a lo chhar a maw? Eh. Chu chu kan veng thleng kha rawn phur phei kei zing service tur. Aw in Lunglei veng lam kha pan eng tur veng nen nge khan kha? thual thu. E thual thu aw. Aw Chumi tichuan. kan veng a rawn phur thleng a eh a hei tlawm ngaiin min rawn phurh phei sak luh mai teh chutiang khatiang chu nia hei harsatna tawk tlat mai a tia. Hemi Aw. chu awle. Ka tia, kan han phur phei dawn a, mah chu han phur phei dawn pawhin lamah thawmhnaw zawng zawng kha engkim a huh deuh vek avang khan a thawmhnaw zawng zawng kha. Ngati nge a huh? Zan hun a hman tawh avang chu ni ka ring. Zan ruah sur a tam bawk sia maw? An han sawi e, ama chanchin aw. Engtik ni nge, kar hmasa engtik ni nge tih kha min hrilh Nilai teh. ni tih bawr vel ni maithei. A chiang chiah tawh bik lo. Aw. Chu chu a nih thil a nih dan a ta. Eh tikhan helaia kan khawtlang a MHCP hruaitute kha bazar ah an awm lai kha a lo ni hlauh bawk a. Aw. Chung ho te chuan an han buaipui a thawmhnaw hak thlak tur te kha an han pe a. Aw. Chuan hak thlak tur an pek hnuk chuan tikhan lungleh khan keimah ka phur tla a ni mai a. Aw. Chutiang a va tanpui leh va keimahna tan tir atang va hmuh em em ka ni bik lo maw? E e e a ni leh maw ka pu i khami a hmeichhia kha i khawi khaw lam mi nge tih te kha sawi a rem em? Sawi chu rem a mahse keimah hian khawi khaw lam mi nge nih hi ka hre chiah lo maw? A chhan chu lunglei ah hian in luah chuan a awm ve an tih thu chu ka hria. Amah chanchin hi ka lo keimah ka buai ve deuh bawk nen ka lo ngaihven em em lo maw? A khua tak hi chu ka hre miah lo. A nih chu ni le i kum engzat bawr vel nge tih tal te kha i a kum zat tak chu i hre chiang chiah lo mah la a bawr vel tal a kha nangmah hmuh danin. Ka hmuh danah chuan sawmthum pathum thum thum nga leh sawmthum inkar bawr vel nih ka ring. Ka hmuh danah chuan. Aw a nih chu. A nih chuanin khami kha zan khua khan khalai khalai hmunah khan a lo awm tawh tihna ang kha a ni ta ih lunglei atanga lungtlai inkarah khan tihna a ni maw? Aw ni turah ka ngai. Umm a nih chu van zia lo ve aw tichuanin ah vaipa ina ih min sawi sa a ni tih velah kha ih engtinge khang vel kha inhriat dan ama sawi nge inpawt nge? Aw ama sawi Ama sawi ania eh englai Bazar a lo thlen a, an han buaipui leh lei leh takah chuan eng nge thil thlen dan chanchin te tikhan an han zawt a maw? Chutiang chuan vai pa hian chuan ka rawn chuang tlang a, chuan kut min thlak a min sawi sat hrep hnuah kawng thlangah min peih a a ti a maw? A nih chu mawle aw. Chutiang Chumi vel chu a ni. chumi a vaia chu a tir atanga rawn inphur sa nge nia ih hmun danga a kal dawn avanga motor remchan vanga ih han chuang ta mai tih te kha a hriat thei em? Aw ama sawi dan kha chuan ka thianpa tho nia hetia mar chu khami kha a tan tir atanga rawn chuan dan a taka kha engtin nge a zui zui tur in nge ka tiang che kei pawn ka hre bik chiah lo maw? Sawi tawng khan keimah hian hriat ka nei tlem em a. Aw aw aw. Chu vel chu ni e. Tichuanin Lunglei lamah tikhan in han phur chho ta a, Lunglei damdawi inah te tikhan engtinge FIR tih vel an man tawh tih tikhan ka lo hria khang vel chanchin bawr chho a kha aw i hriat ang ang kha min han hrilh ta che. Aw chuan kei khan tikhan Lunglei lam kha ka phur thla ta, Lunglei chuan Mari VTP ho te khan an min lo hmuak a maw? Aw. Kan counter bulah chuan kan chuan chuan Mari VTP ho kutah khan ka pe a, a bak a chu engmah chanchin phei chu ka hriat chhunzawm tawh lo a, amah chu nizan lam velah te kha chuan a mi a phur tu an man tawh thu te kha chu min rawn hrilh hre ve maw? Chu chu a ni e. A nih chu va lawmawm ve aw tiraw. A ni leh aw thil pakhat chiah kan zawt leh lawk cheng a ih khami a hliam a hliam a kha a nasa viau em? Umm hetia han en mai pawh hianin a hmel a temi ang a hmui hmai ih a mit vel pawh ni sela a vung vung nasa maw? Aw. Ih kut thlak hrep a ni tih kha chu heti han en mai pawh khan a hriat. Amah kha a chauh hmel em? Kawng Umm thlang a a han chauh hmel paih. hmel khawp mai a hetiang zinga a lo mit Hmai vel lo vung chur takah chuanin amah a chau tih kha hriat bawk a maw? Aw aw aw. A nih chu mawle van zia lo kawng thlanga an paih mai danah khanin ih kha vaipa khanin a thi mai dawn emaw a mawn a ti mawn leh aw tiin a rilru te kha ka rilru a lo awm a Nia chu maw? chu nia a thi tawh maw tiin a paih anga khatiang vel te pawh kha thil awm thei te pawh chu ni ve thei theuh maw? Nia khai a rapthlak hle mai ih chu Thual thu khua te pawh tikhan in lo buaipui a ih hmeichhe lampang M_H_E_P te a mi khang te pawh tikhan theih tawp in an lo buaipui a in fak awm hle in ka hria khatiang a in hmelhriat pawh ni lo ti mai ang tikhan a thawmhnaw zawng zawng nen buaipui ngai in lo buaipui danah khaw fel tak in ni in kan hria a tichuanin ah ih tikhanin hriat chin chu tam lo hle mahsela nangmah nge kan rawn biak pawh te kha keini chuanin kan duh dan kha ni mai a hetah news tawi te kar hnih thum vel an rawn post a kha kan hmuh chu ni mai ta a chuvanga nangmah pawh rawn be pawh che kan nia eng pawh chu ni sela aw i hun hlu tak min pe a kan lawm lutuk aw. Awle kei pawh awle. Zanin tlai dar ruk vel khan Republic veng Aizawl-a Chhingpui chena in Assam type chu a chim a, Thi leh hliam an awm lo. Republic veng atanga bengvarna thudun danin Chhingpui hi mahnia khawsa a ni a, a in hi a dinhmun a hlauhthawn awm deuh avangin bungrua thiar chhuah a ni a, mahse bungrua thiar zawh hmain in hi a chim ta a ni. In chim chhan tak hi hriat ni lo mahsela a ban phunna lei a nem deuh vanga rin a ni a, zanin hian khawtlang hruaituten hmalak zel dan tur an ngaihtuah ang. Awle, tunah in chim lai video tawi te lo thlir lawk ang.